Maymyo Sanapui ziak tu captain si khuma thuma shwai kumsang khazakwa somli le paruk vela ziak kumsang khazakwa somnga a abua chwa ania tu nu chuan college pre university zirlaya man ani nge abu chunga achang tu berte chu lianale kolnula ma hla chi te ania athuntu hi Mizo tam fe in mani khua anga annei Maymyo khopuya in ngat ani nge khovel indo voi ni na hun har sa takkara mangai na wanga an tuarna te an thil tonte launa na sa takkara po tlangwal ten an nula mangai ta na an tuar pe zia tele nula te po in an thamwan poezia he thonthu tang hian kan mu chiang le a tin he Maymyo Sanapui novel hi namdang nula le Mizo tlangwal in ngei zon thu phwa hmasaber tu ani Inrini zan dariat le achan ve lai hian barak komthlanga kongpuia chuan sakor tulai lirte hi alo tlan ri chak maya mi te chu an ron chuang khat em zela a thlir turin dan chuan chung mi te chu milem en tur ni omin an langber chuti lai chuan pheisen tlangwal pakhat chu kikor tlon no nal zan ha hian barak komthlanga chuan adinga konglam chu a thlir renga tamfe an tan liam nuwa chuan konglam pan chuan akal ta chata pen somni vel apena a handing le ria a han hoilet le a thian pakhat alo chuak hi a hmuwa alo en renga chuti lai tak chuan Sanapui tang chuan a beng bungri chu alo ri denga enga moti takin a thin lung chu akhoya a ngai thak wang lai chuan thiana kalro ileng ruang ti in lo chuaka chuan aron soma ani chuan tu ani chu shengalin engtinge kan tiang atia kan lengvel mai mayang chu mole zakama chuan atia ani le ka kor khan hange gari kha lo hol lati in liana chu akal ta thwaya liana thang chung chuan zakama chuan gari chu alo hol diama anlo kirle vele chuan an chuanga khopui lampan chuan an tan pheitir ta chak maya chutia an kalpa chuan liana chuan zan in milem chu athangot omasin I enang miang atia nia mole zakama chuan azoma gari wala chu khalchak turin antura ti chuan milem chhuana in chu an thleng phei ta thwaya zakama chuan chu milem chu a iai deuh hleka indangte kan lora a thadeu zon adua liana chuan atlai deuh to wangin en mai adua ticket chu an leya an lut ve taroka milem chu chhuan hnung ania wangin mi po an tam lo hle a han lu lai chuan papakhat kaushan upani oma rin thin biakina an mu fo hian thuthleng tlarnu hnung bera chuan a fanu nula pathum tile mi pano pangle me cheno pang shwain thutna alorem vel meka liana chu biakina te alo mu ve thina wangin mel shiat sa angin pute u in local ve ni mo kantar hi minon zombero u khai ti in alo ko hmu'a ama chu bangbula athua afanu nula pathumin andota naupang te jokle mi panaupang chuan andot le a lianan azoma zakama chu aveilam bera athua milem chwa chu tran alani lo de uhleka mi te chu anlein sing sade supa nula te zinga aveilam ber po chuan naupang te jok thutna chu athleng saka ti chuan anin kara chuan naupang pakhat chau chu a omta a lianan chumi a han siam rem chan om chu alongai to lain nula chuan pasin mu the ni mo in local ve theimial le atia liana chuan leng ru ani ti in she chung rangin le in thiam lo deuh tak chung hian mu theye har sa takin kan mu shamani atia in pani chau hian lo nula chuan atia ni liana chuan atia nula chuan a thudan te chu a han siam thdewa milongai thiam ula Christian in niem atia ni liana chuan ati vela chuan nula chuan keni po kan ni sin ati ngal wata nula chuan kol pheisen pol jinga hian nam sang inum ti chu kan hria a in huat thu chuwa nangni engnam nge in ni le atia ke chu lusei kani ka khwa po vairam lama dei a oma liana chuan atia ani le nangni enge inni liana chuan azor le ngala kapa hi chu kol takania kanu ero hi chu karen ania sakhwa chuan Christian kanni nula chuan atia liana chuan
nula tong lai mel chu alo en renga thattok ati hle a hansoi tur te chiam a omlo boka nula chuan inbiak ala du deuh ve boka wang chuan rilru takpo ni lo ti hriat reng hian theisen ho hi in thuam hno chau lo hi chuan in leng chuak theiloem ni le ati satlia theite su e liana chuan hei chau hi kanin cheina ania atot si thina a hriom ngotani pheisen nun reng mai hi chu a hriom ani ati pa in akong shen tot lu tuk te chu asoi thol dewa nula po chuan alo mel renga ke chu inin thuam na hinal katingota sin atia alom omani chu lianan nui deuh chung hian atia milem chwa alo hunta a thil dang engemo hansoi ri chu duma se milem en chu alo tul sia an enteri a milem han en chwa kar khata te chuan liana chu biakhun rem chang te a umma na ti in amel zo zo thina ma se in biakhun meu chu aum thei telo bana chuan liana te thian don chu an dinga chuana kongka lam chu an pana kalpa chuan nula te lam chu a han hoi pheya anni ho chu an lo thu thapa an han rin dan chuan nula te an ni sia in ok boy vel she in mi hnunga an lo chuak don ani ang an tibera pon a thlen chuan zakama chuan kaltang zela tuma liana chuan ngori ro chiana nula ite khalo ngak ri ang kan lo mang tha ta lang chu le atia andinga an lo thlir deuh renga me de chu an lo chuak zut maya an chuak rem don to ang ti om vela po chuan alare tawang wang maya kongdanga an kalta niange ingak lo mayang zakaman atia liana chuan be sei deuh chung hian ngoi ri te tlem ilo ngak le ri te ang atia ahan hoile vat ria mase anni ni om reng a hmu lawa wangin lungkim lo zet chuan an kalta nge a kalpa chuan liana chuan an in lam tile an chung ko chanchin te chu engamoti tala hriat tur ani ti angai to tarau ro maya cholkar khatlai nuwa chuan tu khachu liana le achian pakhat chu choina hmuna an thuduna liana chuan manga nang GMP a ileng man le sia thilti tur kan shilang che atia enge ni thin manga chuan atia liana chu ahanin ngei to pa chuan thirfianin do kan chu achun ri kau kawa nakina chuan naktuk dor puini emni kha antile ri te a manga chuan achut vela man thole ni kha dor puini ani a ninga ni zela nei anni a naktuk inrin ni dor puini ani le che e antia lianan ti in abianga doma ahanin ngei to le ria manjana ka shil to che kha asoi mangin zirlai anni om phota inrin ni lo chuan dorpui an kalman lowanga inrin ni ani tum ero chuan an pel ho thung lowang naktuk dorpuya kalila nula mel chu ka ko muang che a ti chuan iwa wa vel pa in a in izong chuak don nia atizoma manga chuan naktuk battalion route march ani kha ikal vedon lom ni atia ani taka liana chuan poetia ma se kanna kala zolo ti in kan havildar major ka ti deranga ka kallo mai theyang ti in arota manga po chuan arem ti puile a nula chungchang lam thu an soile ta vela zan rol khola chuan havildar major chuan parade kal theile theilo turte arwat fil vela liana po chuan anron angkhan ain soi man lo vela kallo tur pola chuan ada veta a rol khol zo vele chuan mang nena atlan phei thwaya atu ka ti dan tur te chu anrot filta a atuk zinga chuan mi te chu parade tur chuan anin siam ta sung maya an chwa fil fai male mu phaka anum chung chuan liana chuan za zela paybook te chu han keulora ala fel lo lai te anin siam tha ni om tak hian an khoi vel mai maya chu ti lai chuan manga chu alo luta kaltur chuan aron soma ti in liana chuan ngoi turin alo zapa parade out thom na lampang chu akok zau zawa reilo te a chuan an pen ri liam thup chu a han sia a anni po chuan dorpui lam chu panin an liam san ve ta thoya dorpui mun an thlen chuan a han ngei to a alo lu na tur ni oma an ruat kongka lam chu an pana anin zuya an hoide wat ringa ngoite ke hi ka hoi ve satlia mai maya ing angani po ka sheve me silwa mangan azota liana chuan ke po voi khat chau mukania hansoi nge na wak chu ka shebing me lo nula te de ulam pian pui bakir nei ngau tok boi tak ani ti garing ani atia
ai cheina lamte mole mangan azot le a liana chuan mana chuan pon fen dum meu lo adum lam angalang hi afenga tuna phei chuan afeng to kher lowang atia e chu ashiat wa har sa om vele mangan antia a nula telam naldeu e mo chuan minun ron thoyang che liana chuan atita ringota ti chuan dor pui chung lil chu anwa koi ta ziai ziaya nakin dewa chuan liana chuan mi kara hian nula telam deuh korpo ha pon fen dum lam deuh hlekalang feng chu a han muta a rang takin manga chu a han ko mu thoya an pan phei ta ngala an kyang nai an thlen chuan liana chuan e ani chiange atia atu ber hinge munile mangan anjota nula de chuan thil lei turin an don vela zuar tu lam chu an hoilain liana te chian dun chuan an nei deuh shet shet zela hei avelam berami hi ani hi en chiang ro khai amai ro su hei tlangwal pakhat atel tlat mai an nge zong te hi alo ni reng hlomang kati ibete ri lo mayang ti in liana chuan mundang chu apana hungpon lama thingpui dora thingpui inin an chol ria an thingpui in zo chuan dor pui lam chu an pan le a manga chuan ente khu an lo chuak don ta ti in liana chu an ko mo a ti chuan an kal chak sau sawa a hungna kong kabul chung lam chi a chuan anin toka nula pathum an nia an upaber chu amasa a ano pang berina dota nula ichu anung lam sira chuan akala liana chuan chibai u ti in ashiat biaka chibai ti pa in a upaber chuan min shaim ni atia liana chuan chunu tak chu achibai ani lowa wangle shiat po ashia arin lem lowa wang chuan muang chang deuh lekhian sha emole anti satlia nula ichuan manjana kan milem en pui kha lom alo ti thoya ani takemo hei emni e thian kha ti in manga chu an ena nilo hei chu midangania ani kha chu alo kal ve man lawani lianan achanga abetu ber chuan amer shat si lowa wang chuan soitur po chu aom lem lo hlemaya kha inkal zo to ni mo lianan antinarana ni e kan ho to ang chu kan ti a an upain ati lain nulai chuan sei chung hian nangni in lakal lawem ni alo ti a keini po kanom rei to lawang kan ho pa meidon ani lianan atia ani le kan kal ta nge upai chuan atia an kal ta a thian dun te po chu an tum ange ya an juk mu awang chuan lungkim tok takin an ho tanal nala chu ta tang chuan liana te thian dun chuan nulai te in omnalai vel om chu an ring theita a manga chuan alen chwa puya piang chuan nulai te in chu azong ziai ziai ring tamaya tlailama alo hon vele chuan liana chuan alo zo chia reife chung chu muri lo ti in achang lenga zan kha chu manga chu ei kham leng chuak tur hian liana chu atlo a liana chuan be sei takin alo en renga tuna chuan nulai te in ka sheta aron ti a alai mu chu liana chuan alo ti thoya manga chuan hlavak love sonian do thlen ma a veng pakhat zikung anti emonia son ani atia engtin nge mu chwa thei mi ina aleng te hi alo ni lo mo lianan anzot chianga ni lo chiang atui choi ke enjui lut ngatalom atia chuti chu ngoiro kanjina thingpuin ka ayange ti in liana chuan manga chu asoi mu a ai tlak ni chiange manga chuan naktuk taya ka ko muang che football in fiam na po a omdona lom a en tur puin alo thokve mai thesin atia liana chuan chutia mangan a in mu chwa sak ringot chu thingpuin a ai ta phot mai ani atuk taya chuan mi kal ma deuh hlekin an chhuaka manga chuan nulai te in lam chu shil turin apen puya ral khat atangina shila infiam na mual an va thlen chuan mi de chu an loading phui deuh khup mai to a kil khata tang chuan mitin an hanjung vel ngiala ma se an mulova me chebor deuh lai chu en turin an pheile ta a chung mei chia omkhom na mun lai vel chu an hanjung vele chiama ma se an muda chuang lova liana chuan infiam na en tur chuan an local velawani aringa abei dong to a mi thona lai dewa chuan an dinga mi infiam chu an invesatlia tamai maya manga chuan alo zong ril ru deuh rengkha aniang chu hei liana manga chuan akiwin an ngoka kan malama so a omrenga lomule atia khoya mo
liana chu athin phuzok phurfe hian lelam deya meeting tlar chu phale phalo hian athlir wanga khoya nge muni le ti in manga chu ahan rona manga chuan en la emani kha kan malu ka himule atia ako muwa a zunere utakamule kan van mu har jok vemule hunma pam main ti pa in ain siam thavela nulai chuan ahnung lama thildang lam deuh hlek a om ti sha in thuchung chuan aron hoileta liana te thian dun mit chu achunga alo fureng to a athowata in siam thatpa chuan aron melveta zau maya kan mu china ngot po kan omti asiat male nu chu adang lam khopalom manga chuan atia ni chiang tiro lianan azoma nulai chuan adin mun chu tlemin a herson de ushet zela nakin dewa chuan liana te thian don lam chu ron sirmel theizong hian ading ta a thian don te po chuan ain mel rim lampang nula her thei tok vel chu chhun zomin an din mun chu an son ve a infiam en pa chuan van themin anin de ta zeu mai ani infiam ban chuan mipui tin tur hanin sing savel chuan nula I chu achim bo ta dei maya manga ila mu thei zelem lianan atia kamubi ko zong lo mai ate de watin ni atia chak deuh fe in an kala hungpon an thlen po chuan ahan hoivel ngial thina an muta reng lo mai anin lampanga tlan khal turin chakle zwalin an kala ma se an mu chuang lova an beidong chu kongpui an hona tur konglam chu an pana khoimulaya tal mu labe se angring si in liana chuan dor chunga thu nulai ni om takhi a han mu a manga chu ashil thuaya nulai po chuan aron mu ve a atho thuaya kongka a chuan kongka biang hengin adinga thian dun telam chu aron thlir wonga anni po chuan kong chu anrena shiani thlir chung chuan muang takin an kala alan top dona chuan dingin an han thlira nulai chu a ute nena dora tanga an chuak lai kongpui an kan phei tur thlengin an thlir zela nulai po chuan aron thlir ve wonga an liam nu chuan an hovele ta a kalpa chuan nulai in chutianga aron thlir ziale infiam en laya an hanin siam that ziate an han chui kir le a engemaw chu om ngein an hria nula te deuh lam chu nima se liana thinlunga chuan lian takani chulkar khat zet nuwa chuan lianan a hmu thei dan a omma na ti in zan len phalna ala a manga nen boka intiam rual chuan inrinit lai darnga vela an chuak ta a thuiwak po an na thleng man lova an ma chuan nula pathum le tlangwal pakhat an ma ni lampana local hi an hmuwa liana chuan manga ente so nulai ani reng mai ka ti atia ani po chuan an en chianga ani ti chu a hre chiang ngala pen som ni emuleka anin nei vele chuan nulai te chu an hlawa zoite in an kalchak beka an wo phak chuan nulai chu alodinga liana chuan nulai chu en bik takin chibai nui deuh chung hian atia chibai nulai po chuan atia milem in endonem ni nulai chuan atia liana chuan endon ni zel mayang chu tiru enang myang ti in asom satlia nula po chuan a mer hriat ve deuh to awangin nel tak mel pu hian keni zong kan endon lawaniange zanin chu kan lome atia khoilama len nge intum lianan atia nula chuan kan wak vel mai ni atia liana chuan chu tianga hmuwa in biakna nei te chu abe seilo zoka vane siamin chu tianga a hmu chu alomin hanin biak seizel po adua ma se ngailua da wangin kati khotlai da ange ti a hlaude boka ani le kan kalta nge liana chuan mangtha ule ti pa in ami chu alaban chata mangtha u nula chuan atia an kalpelta a anni po chuan an hnung luka chuan an ron zui ve a an tung te po chu an shephak zela nakin dewa chuan liana te chuan kongdanga an pensan ta a anin mu thei chung zong chuan anin hoi zo renga an lan theilo nu chuan liana chu ain chhir le a o ngatana kan han pensan khanglang ta chu ni mo o han kal ho arem chan te lul ve nen khai manga tiro chakdewin ikalang khai kanna le khalman mana atia
an kal tavat vat maya ma se an le khalman ta chuang lova lungkim lo zetin milem en tur chuan an lut ta a aril ruwa chuan nulai aming po ashiat silowi chu acham renga an milem en po chu a thatle thatlo po ashemang lova an ho nu te chuan thildang ber ain nulai chu angai to renga inrini zan khat chu mangan liana aron tlo a nulaten milem an enti anron shila liana chu aleng chuak talo chu a in chhir em maya ati ngei na vakpo aum ta chilo atuk lam ti dan tur chu an rot ta vel zoka atuk chol ni chu alo thlenga liana le manga chu anin khoma an tlai de uhleka wangin in khom na chuan nula chu an mulova bana chuan pona alo dinga nula chuak lo en vel pa in liana chuan achunga khan kan humia lo mai ain khom lo mi nyang o atia ate dewa kan mu tham lo emu chu nyang le mangan keipo kazong de ungyala kamubi khau lo mai atia chuti em zong ani love a iti khongai thak e mai liana chuan atia sole kan kung lama so anian kal tlat ni mangan ako mo nga tinge mo kan kal lo na lama pianga an kal bok chule ti in liana chuan a thlir renga sulam so kan kal na chin ani wangin kan kal le ringin an kalani don so ti in anin nem le a chuti lai chuan aron hmave to a akal po chu abet bik lo hle mai apena alo hoya apen le a alo hoi le a voini thumlai akir nu chuan athian te nen chuan anin rona anlo kir le tange nge a chutia ati vel lai te chu liana te thian dun chuan anlo thlir renga chuti lai chuan havildar major chuan enge an ti don po shelovin pheisen veng lama hotlan pui turin aron soma anni chuan han hial fitlak thak mai chu an she dewa engtin tinemo an phanoi vela chuti lai chuan havildar pakhat hian aron din bel le a ti chuan an kom ngei lo deuh mai an chunga thunei tu te le ngal si te chuan an ron din chil ta sia liana chuan abetu te po chu ngai thlamang hlei lo chuan nula chu a thlir renga thingpui te kan in riang chumale an han tiri roka anni chuan song nula te so in shiat mi anni em anti alo ni reng sia havildar major chuan liana thu soi chu angai na a shelowa enge mo in soile a hanti a liana chuan havildar major lam chu hoin dorlama thingpuite kanjuk in photang chu kati ti in achang thale a havildar major chu zamang lo hian anui suka chuti lai chuan nula te chuan an kiang anon thleng to a liana chuan hlimhmel putakin chibai alo buka nula po chuan phur takin abuk let ve a an bulchia anon thlen chuan nula te po chu an handing dewa in hotlang mai don emni lo leng vel ve ta che o ti in nulai chuan liana chu tibik takin asoma nyamule ti pa in liana chuan amitin manga asoma anzui tawata anzui vele chuan nulai chu akal chak sau sawa liana chu arwal zelin akala manga chuan athla fal dewa pen nga lai vela afal nu chuan nulai chuan ale khabua aje thalak chu an entir vela nunglama chuan havildar major le midang pakhat chu nulai u te nen chuan an lo kala thalak te chu an pe chhonga anni ero chu an kal zela pheisen veng kalna kong peng an thlen malok chuan nulai chuan kan ina lo leng ula thingpui kalumang cheu ti in asoma pheisen chu thingpui he deuh kan ni sin in thingpui kanin zo sakmei tur chewa sin lianan afiama apoilove in zo vekang cheu atia pheisen veng kong peng an thlen chuan manga chuan kom ngei lo pui te nena len ho chu nuama arin lowa wangin pensan atuma nulai chuan alo murenga liana hne na chuan ichian pa khi hon mai atumani ome koro khai atia liana chuan manga chu akova ankal ho le ta nulai chu phaman za thiana tonga liana chu tongve adu telul nen hunpo amuve manglowa zaimi deute ani phei chuan hla thatak shildu aneya atong chat lakhun achang renga mase hun amorem chang theilok lova nulai chuan an sikulte an pol thutna lai te chu ral khata tang chuan ako moa liana chu ahlimril ru hlemaya atong lai apo cha mai lo chuan tong na changdonin ain shetalova atopa chuan manjana hlasakna khan itilvem lianan atia keini de chu kanlar lo emalom nula chuan atia larlo wangpo ani longa izai mi lo ani mai zunia lianan atia niboke
kini zong zai hi kan thiam lo ema chu wangin kative meu lawani nang zai mi ini em atia zai thiam chu kanilawa la sakhi chu kadu ve shim shimani ka omai me te hian ka zai mai thin leya ka wani ni ti la te hi tha katingo ta sin lianan atia nunglam chu an hoya midang chu pen somnga don la ya la hian an lo om hloma lungha kila thengpui dora te kan thuriang chumale liana chuan arota nilove nulai chuan kan ina kan inzo kang chumale kan in po ilashi om silova atia kashia sin liana chuan an tiroka engtin nge shiat nula in atia kangai to ema kashemai ani atia ani khoilam nge khilam khi lianan akoka ani le nangma shwain kan kalang ishe tak meu mu chu ti in nula chuan achina ko thler pui ber chu an zo a an ti zel buka kongpeng thuam an thlen chuan liana chu ading chata hei khoilam nge kan zo ang ti in nula chu arona kashia itiani lomni nangma shwain kan kaldon ani ati lai chuan sanapui atang chuan dar som pani ringa tur bengbung chu alori ta deng maya liana chuan ngoi te u chu in ngai thari tiang atia engati nge nulain atia moi ka ti ni lianan atia zanre laya alori hi chu keipo moi ka ti khop mai nula chuan alo ti ve boka ani helama hian ni kalang u ti in liana chuan arota milem in kianga an kal lai chuan liana chuan ni zana in milem en chu amu nom iti zonga ni em atia engtin nge ka enti ishiat nula in atia liana chuan imilem chu alo en to nu ani wangin a chanchin chu a sheveka nula ti der fiam thu nan ke en verenga sin atia ka oilo nula chuan atia spring parade ani kha in malam sheta kan thua nangni chu ka mureng chewasin lianan atia nula chuan milem en lai chuan amitin alo zong ril ru renga ma se omlo na pui chu mohek lo ma se aring deu angreng bok si a ani le engtin nge a thun thu te azo chiang le a diana darbinin kel azwara ni kha a in a mangai na dik chuan tiangin awo angche ti amua nakina chuan ben masterin azai lai atiangin akhak pala alom le hle siani kha atia nula chuan dik ati in milem enna a amu silawa wang chuan mak ati le a kawa musi lo chive azota liana chuan nui chung hian min mulo mai ani chu ke chuan ka mureng che sin atia ani tu kyanga nge ka thut nula chuan azot le a chu zong liana chuan ka soi thailo tu ma shiat kala nei si lo chewa ka soi swal da ange atirin oma ani le mi pakianga nge me chekianga atile zela liana chuan chu kher chu alo she ho lo mai anuita a nui za deu hlek chung chuan takmewa ke en lo ka mo nuania ka shemai ni atita a karing lo deu reng ani ichian pa chu ka hmuwa nang chu ka hmu ho lo mai che ati pa chuan a han hoi vela manga chu anu nung deu hleka ma se ka shereng che sin ati zoi sapa liana chuan nula shia tok lek chuan avalom om vele atia tongpo tunglem lovin ankal ta chat chata anin po chu alang phak ta a so anilom ni lianan akoka engtin nge isha thei chu le nula chuan atia ngai to na hi chak takani shia thei om lo tak te po hi a shia thei mai zelani atia nulai po chuan a melin azoma in chung an lu chuan nula chuan thuthleng chu ape a ani chu thingpuilum tur chuan akal ta ngala midang te po chu an lo thleng ve ta boka an ti vel ta hloma nakina chuan nulai chu athova banga thalak tar chu a hanla a liana entir pa chuan a ming te chu a soi zela ama thla a ko chuan ming soi lovin hi keima kania atiringota tunge ni a ming hi ti in liana chuan nula thla chu akoka e ila shelo takmo ma hla chi ani kha ati ban chata nang iming tunge ni ati ve a kaming chu sei takme ni a min ko na ber chu liana ania hemi isha chuan atok le ang atia minja sakro nula chuan atia liana chuan lekha thema ziakin ape a rei tak anum nu chuan an havildar major chuan ho arota athunun na wong tu ni sia nialngam heklo ho tur chuan an chuak ta a kailo na tang chuan kan inte ishe to boka in lo leng fo donia ti in atha zana
heti hun lai vel hi indo don trep ani to a pheisen ho tan chuan len chwa vel po khir tak ani na thoni ani chuan ni lengin an buaya zan len chu inrin ni zan chau phal thei ani inrin ni zan pelna aum hlau chuan ale pek nga tur ani dai maya wa chwa mai chu awang so hle mai chuti na kalai chuan voi kha chu indo lem zir turin ram hnuaya zan ni an ti that lo chuan zan ni aya tampo riak mai theya kal tur thu a oma liana chuan she te ma se pumpelna aum thei to lo kalna turni chu alo thlenga pheisen ho chu zinga tang chuan anin buat sai mup maya zinglam dar kwale achan ve vela chuan kal thu chu an muta an kaldan tur ang chuan an chuak tangwai ngoi mai ani chutianga pheisen rwal na akal vel chu mi puitan chuan munom tak mai ani a mi te chuan an lo thlir thup maya mei che sikul zone an thlen chuan liana chuan a han en chowa an ni ho po chuan an lo thlir thapa ma hla chi po chu in chong bathara dingin a han mu a mi mu theilo zong turin kutin a han zapa ani po chuan a chang ani ti hria tur chau hian aron zap ve a alan top thlengin anin zap zo zelani pheisen ho chu ram hnuaya chuan an hna chu bein an buai ni leng thaka zana ro alo sur le ta ngala thingbul belin engamoti mai chuan an tlai warta a atuk chu malam zong an chola chonu hera tang chuan zan khua abele turin an chuak le ta a khwala chu thadu chuang mang silowa thomno hu deu chiap chuap nen chuan zan khwa mai chuan an wak le tamaya chutia an wa na ngo ngoi thim zwal laya an tira mei kai lai te chuan liana chuan ama ami te dara chuan ma hla chi chu a mu eng wa ring tamai ani nula po chuan thildang wak chu angai to thei bik lo zanre tak thlengin amin pha zanre deuh nuwa sanapui alorik deng lai phei chuan liana chu a shele zwal thin zirtop ni chuna chuan pheisen ho chu polin an ho a liana chu a hmasapol lama chuan akala zan khwa amulo le tuk thuan po le elo ani boka wangin an chaw hle maya kholaya te po chuan an kalnal peito manglo mei che sikul kot vela an kal lai chuan nula ho chuan an lo thli renga liana chuan ma hla chi po chu a hmua ma se akal thapei chuang lova zoi om fe hian akal naka atuk inrin ta ya chuan liana le manga chu nula milem en puya som turin an leng chhuaka nula in chu an pan ngal nala anin chung an lo chuan ma hla chi chu alo om ho lo maya khoya nge akal ti po an zot ngam si lova anu le pa chu milem en puya an soma ole zanina kenin kan enanga inrin ni le a fanu te havin an enang ti pa in anin siama an kalta a kalpa chuan kan lu khan mangan kongkale lama an chhuakin kamuthan mai ka ti atia keipo lianan an mel cha chu ka mulawa ma se an chuak nge mai an lo lut le mai done mo katia an lo lut le mangsi lawa atia an han chhut velin enge mo chu om nge in an ring ta a ti chuan an tumpui lo jok te nen chuan tuilo takin an ena an tlingtla ve ta mai maya liana chuan inrin ni le a fanuten an enang pa in ati kha a shetaro ro maya inrin ni chu alo ni a lian le manga chu an wak chuak dun le ta a manga chuan poimo dang awangin akal pen sana lian ero chuan milem chwa turte en lok turin milem in lam chu apan ta ngala ma se du po thlang chuang lovin nulate lu nalama piang lu ve mai tur chuan a in buat sei ta zoka nulate an lokal lo awang chuan an in lam chu apan le tari a thui po alakal ma in nulai te unaw chu jem aji hawin an kal tadam maya liana chuan tlailam chibai abuka anni ho po chuan an ti ve a an din ho chung te chuan liana chuan ma hla chi mit mei chu alo en tharil ruwa engmo chu a om nge ti chu aring nge tabur maya ma se milem en tur chuan alut ve ta thowa midang chu an try tu pa ho chuan tlar khata an thua ma hla chi chu anunga chuan amal thuta anunga chuan liana chu amal thut boka milem chwa tran malok chuan liana chuan ma hla chi beng bul deuh thowa chuan konin thil diklo awmem ni imelawa danglam ve atia engamo chu a omani karing
keima awang ani phei chuan apoi ka tingot mai min ngai dam aniang chu ti in liana chuan angai thatlo zia atilanga chu tiang lam ani lo ngai thalo du su ti in a hnema liana chu athungin le thuaya thudang engma po aswele tarawa bana chuan anni ho chu thingpui in turin dora an lut ta hloma liana ero chu a hotlang hala ma hla chi chuan a enjui wangwanga hokonga chuan liana chu a in ngai to thin ur dewa engtika ma mule to lo turin a in tiam ril ruwa a thin lunga chuan tamte ma se thengil tral atuma thengil atumna satcho pole a shereng zwal tel jok sia ni engmoza nuwa chuan liana chuan rin lo tak mai lekha a mumial maya a koma han en chuan mak ati in tu ne na tanga mi nge ni ang ti reng a she theilowa thiante fiam na ani aringa an honga achiara unau pa du tak engemo mai mai wangin rilu nuam lo takin I omani angti karinga poi ka tingot mai chu wangin hei karon shil chani itan ngai thatlo na tur engma a omlo inrin ni hian tlaidar thuma chwa milem ka thianu ne na en kantuma ilocal ve thei chuan a thangotang tin in local ve thei chuan sanapui bula kanin muthayang liana chuan manga chu ashila inrin ni tlai chuan an thok phei ta a dar thum ma in sanapui bul chu an thlenga ma se anni chu an lo la thleng lawa dar thum rik na tur beng bung chu a han rile ta deng denga an han hoi vela an lo la kal si lawa liana ril ru chu a khohar viau maya ma se rei lo te ya chuan an lo thleng ve ta thuaya liana chu a hlim hle maya liana chuan mahla chi thian nu bum nan chuan shilok lo om takin milem in endona ni mo alo ti a o nangni atia endone liana chuan khai ticket ileng omyang ti in an pan ngala anni po chuan anzuya liana chuan mi pali tan second class ticket aleita a ludro ule liana chuan ron ti a nangni lut masar u khai nuladangin atia atira changa ashwai che ani lawa wangin inthla shun lampangin liana chuan thutran indu jokem ni atia du chuang love chi chuan atia anile ludro le lianan atia thian nu chu aluta mahla chi chuan azuya lianan aduta mangan nung adola ti chuan tlar khata an thuta a milem an han chwa tran vele chuan chi ngoite ka ngai to zia che hi du to ka han shil che ka chak ngot mai ti in lianan adila ahar sajia ka shia ka she thiame kepo soitur ka nga sin atia an han ngoi wang ria chwa kar laka chuan pona an chwa ka thingpui dora an han luta a chiante ve ero chu in chunga chuan an oma thingpui in pa chuan lianan manaram noya channi kanvaria chanchin te kha shil che ka du ber pakhatani a ma se kol trong ka thiam tok lo wangin ka du angle ka tuar angin ka sha tir theidon lo che hi apoi ka ti atia ro kha asur le ngala ka han ngei to ngot che asin nula chuan atia liana chuan harsa ti deuh takin ka thengil lo tak meu che ani ro asur thim tham hnuaya kong mang hleilowa kanwak maya kama a kamu engwa waring mai che a I enga chuan ka kalani atia chi chuan sei chung chuan itiro puiru tuke atia ani tak taka sin ka soi thiam lo jok po ani liana chuan chi mel chu azir ria chungthu chu han shil che ka ngak lele email han mule ka ngak lel te lul nen inrin ni tlaya kan local khan ilo omlo le ngal sia shom ka ti in khan mer sha chikha ka in chirin wandoi thak po ka tinguta ti in liana chuan asoilai chuan chi chuan enga tinge wanduai in ti le alozo thwaya liana chuan engwang dang nilove shiom ka ti emani ati ina changa khamitlai kha chuan keipo nuam ka ti bik lawasin ril rukim lo zatin kaleng ve mai maya kan ho chuan ka patenen milem in enti kan shia a karil ru chuan milem a en ve rengani atia chutianga min tuar puina ine chuan kalom ngot mai ma se ke chu wanduai ke intireng reng mai ti pa in alu thinga engati mo chi chuan azot le a engma lo maya heti taka karil ru kalo seng thlon bi khi awan duai thlang min ti pui vengot lom ni liana chuan atia engtin nge a thlon ti sha thei nulai chuan azot le a ipa tang hian ka ngai don the ni ipa hi katilom tok lowang ipa a thalo ka ti na ani lova
keima ke indu tok lo ka tina ni lianan atia nula chuan a chan ngeina a hemeu lova alangoi lai chuan liana vek chuan officer te chu ni ve ila chuan ipa hian min ngai thiam thein karing ma se ate pa chuan abana bel ni chu a ena hetimai hi kani si a ti in chi chu aron endewa khovel a that zel thuaniang chu ti in chi chuan a hnema liana chuan nula chhana chu diktok om hle in a hria a khovel lo boi tran chu hrenengin chu wang tak chuan ani thlon ka ti ni theihngil dei che katuma ka hreneng deuh deuh che si a tuna chuan ati ngeina om to lo chu wang chuan ka hmangai che ti hi ka hril du che ni atia chuti lai tak mai chuan sanapui chu alo ri a an ngai thlawang wanga chu sanapui po in ati ve chu chumiri isya ta piang chuan tlem te talin min hre thinang che liana chuan atia mana tang khan ani to sin nula chuan atia milem in chhunga chuan an lut le ta bana chuan thingpui dora an lut le a an milem en chungchang thote chu an soi ho vela an khwawang kalai tak chuan sanapui chu alo ri le ta deng deng maya liana chuan ma hla chi chu mitin apia a thian de thingpui in lai te chuan an lo ngai thlenga an thingpui in zo chuan nula te honan gari wala an ko saka mangtha in an en liam ta a indo boina chuan khochak lampo aron ngor ve than ta a pheisen ho chu ni tin mai hian anin siam rudeu ta shet reng mai ni len chwala chu khap ani tlot maya ni leng leng hian an boi chuk chuk reng maya kalhun tur le kalna tur te po hre si lovin an boi vela liana chuan chi mel mule lova kalbo san chu hlau em maya chutia engenge mo an buat seifel nu chuan chhun khat chu supply depot mi ration la tur pola liana chu atel ve ta hlau maya thir sakor a ho a nula sikul kai ban hun lai chuan tok turin atlanta wata an local na tur kong pe nga hian alo changa alo thlen chuan chibai alo ti a chibai engtin nge tun lai khovel chin atia ala omna sani ti pa in ale kha ape a nula chuan liana thu soi chu fiam tu satlia arwata ase satlia liana chuan thudang po soilovin mangtha ti ina kalsan leta a nula chuan in thlen huna chiar ngak lel takin lekhakara chuan ajepta a in athen ve le chuan chi chuan lekha chu achiar ta a ngai tuna chin reilote a kalbona kan nei don ani om hle mai a hun le amun tur ero chu hriat thei ani lova ka shil theilo che awangin poi ka tingot mai engponi se cholni khi chu kan la om karinga kan kalma avoi khatal in mule ka dungot mai amai ro chu nangma hun rem chanda na thuani cholni emo inrin ni emolo chuan hun ka nei theilova khongai takin ingai dan min no hriat tir le theila kalom emang liana achher zo vele pona achwaka a hoi vela mi te chu an om ngain anom supa ani ro chuan khopui chu ngui de ngain a hrechan tamaya chuti lai chuan sanapui chu alo ri le a chi chu liana thu soikha a hreneng chana in chhunga aluta lekha chu ajiak veta a liana chuan zirtop ni tlai hian lekha rin lovin a mule ta thuta a han chiara ngai ifiam thu emoti na kalain reilo te a min kalsan dona ni ti kalau shatin poi ka tingot mai ile kha ka chiarin ka khordeu thoni ole inrinit lai daruk milem chuak en turin in mu itumang nge thu phei chu ka soilok theilawa chumia kanin mu theilo chuan kan in lam ron pan mayang che mangtha chi achiar zo chu khumkianga chuan avei toy ta lat maya achang le tukvera te azuk daka alut le a avei le ngat thin chuti lai chuan manga alo luta liana ingai zong te solaya son an lo lenge atia liana chu man mo fe hian a in che soka atlan chuak ta a nula te thian dun chuan peisen veng kong lo lam chu an zo a thui fe an thleng to a an hnunga chuan liana chuan azoya nula te chu an hoile ta an mu vele an lo le wata liana chuan dingin alo nga ka an lo thlen chuan tlai chibai alo buka khoilam nge in len don le alo tia kan wak vel mai menia chin atia ti chuan an kirtlang le ta a liana chuan peisen ho mo lo lampanga kalpuya asoma ti chuan kong peng dang an zo ta a engtika nge in kaldon ishe thei tu em atia kan la she thei chuang lo karin dan chuan chulni malama khian ani karing pa se ka hre chiang lo lianan atia nula chuan poiti mel deuh takhian mani khan iti satlia mai maya karwata in ka then vele khan ile kha ka chhiara
pona ka chhuaka ka hoivela ka khua harjan khop mai sanapui alo ri le ngala mania isoi kha ka shirenga sin chi chuan atia ke dewa sin ko har shi ti ni len la chu har sa sot khop maya lekha karon pe che po kha man le man lova local kani kha lianan atia e ka lekha kha imuto takem atia nichin luka khan ka hmuwa ka chiar zo man zet chawa ka thian pan solaya in local kha hmuwa minron shila karon zui chewania liana chuan atia I thian pa chu aman velowem ni pakhat jok chuan atia aman lawania nge ti pa in liana chuan azo tu chu en chianga Indine tlai milem kan en hawang chu ti in arona ni e an disatli a khoilama nge in kaldon tak le chi in azota a liana chu ai ngei to avel deu ri a heta tang chim chak lama ani karing atia ingtin nge naktuk tlai chu in theyangem liana natia mala chi chuan a thianu chu arona ani chuan in ti chuan ka theive mayang chu atia chuti turem ni nangma thei thu niang chu chi chuan atia ka theng chu mo thianu chuan atingeta liana chu ading chata thok han la haka ani le angoi ria naktuk tlai chu dar engza ta nge karon tumang atia dar rukma deu leka sanapui bul khen tumila chi chuan liana chu arona ole chuti chu kirle ta nge kal theilo na chin ka thleng thel ta e ti in liana chuan nula chu ena mangtha u ti in atha a anni po chuan an mangtha ve ta a liana chuan a thlen vele thilvel chu manga ashila manga chuan akal velo chu ain thir hle a atuk taya ti dan tur thilte arut ta vela zan rol khola chuan kalhun tur le kaldan tur chu puan aloni ta a liana chuan hun anei tlem sot ta hle mai atuk tai chau chu in hnemna anei tari ani chu rol khol zo chuan manganen bok chuan anin koma ti dan tur vel swang to chuan zan rei tak thlengin an menga atuk tlai hun tur ngaklel em chung chuan an muta a in rini tlaya chuan lianale manga chu chopo elovin anin siama gari wala an kawa an tan pheita trak maya daruk rig na tur minute som panga alabak ti in sanapui bul chu an wathlenga sanapui chu alori deng lai meka nidang ain liana thinlung chu akhoi zwala andinga nulate chu an thir vel wata ma se an mulova daruk chu aloria an lo la kal lo ta fo mai liana chuan sana chu ena zan in sana chu amalu tu kani himole daruk rik po lahun mia silovin arirok maya engma arik chwa silo hanpan phak chu ni se darnga le achan via kanda tura ati chuan manga chu alo nuya nuideu chung chuan thiani te tlaya ni ange ani lo le an local theidon lawaniang atia daruk le sompanga alonita a an lo la lang si lawa liana chuan sana chu ain le a han lona han her kirwak me ni kaduni atia thiani te hian theilona an nei ni tak takang gati mangan atile a an local nge yang sanadik lawani nia po lahun reng nga lo lianan atitlata milem chhuana tur dar chu alori ta char maya mi te chu an lu zut to a nulatela chu an la lang reng silawa ti chuan liana mang ang chuan an kalna tur kong lamle sanalam hoi chu ain zat nok mai to a daruk le achan ve ring na tur bengbung chu aron in tumle ta deng maya liana chuan o an lo vakal har tak vimole sanadik lo po ani em tak lawange ti in aphun noi vela sanalam chu hoile a chuti lai chuan mangan sole liana chu a ko hmuwa liana han hoi phei chu gari chunga tanga an lo nui var chu a hmuwa an kiang an lo thendon chuan awapan hnaya an gari chu an din tira an chho ma in min ngai dam ro khai keima ni tlai wanga ni ti in chi chuan thupha a choi ngala nilove liana chuan sanadik lo wanga ni zokang atia an nui ta hloma milem an chan to ni mo chi in atia chan to a ma se alarei lutuk lo lianan atia kalru ilengvel mai zo kang u ti in mangan arota nang mahla chi chuan a thianu chu aron vele a ani chuan alo zom ve zana kalna turlam chu an hanrot vel tamap mapa liana chuan tui khwa lamte chok tong lamte a hanrot vele a chi chuan indu na lama chuan ikal mayang ti in liana chu mitin arona liana chuan manga ron pa in khai chok tong lama ikalang u atia an garia chuan an lut ve ngala ti chuan an tlan pheile ta thak maya an wathleng chu atlang bula chuan an chuka
gari wala chu ngak ri reng turin an shila anni ho chu chok tong tlanga chuan an lon chhota a tlang chhip chu thingbuk thate te pahnih khat lek leka thutna na thatak tak hi oma liana le chi chuan dingin nimhna te chu an putlhon mal mala manga te thian dun chuan khua an thlir vela liana chuan an thlanga pangpar hung chu azuk mu a ente khu pangpar khu kalro izuk lawang asoma an zukala abula chuan thutmun nuam tak hi oma an thuta a liana chuan pangpar chu athliaka a then chi a pe a pakhat chu akinga a hnim zo renga an thian te lam chu an hoi chawa an lang theilo ti hriat vele thut arota an thuta a kanin mukha to don emaya a hriom don mange ti in lianan nula chu a han huma a mer wanga mipa te chuan hriom intive theim muni le chi chuan atia meichia hian hriom intive theizo kem ni lianan ative thunga nula chuan war deuh takhian nasadeuh le mipa chu inwaka duzong in muzel mai theya meichia chu omhuna kan tuar tlok ringot maya a hriom du zok de sin atia ke chu lianan meichia chu omhuna inom mai maya medi an lo lenga du in lo thang mai mo kan ti mai sin atia nilo top mai chi in aseya liana chuan nula tonglai mel chu alo en renga ase chu nal ati in han mulo hun tur chu alungai zwala thildang soilo chuan ikuthi kan fop tiang o atia chi chuan engma asoilem lova liana chuan a fop ta a indo na lo thleng tur chu katan hian apoi bikin ka hrengot mai ka ti lianan atia katan tibik su kan tan tiro nula chuan alo tia liana chuan nui deuh chung hian katan hian apoi chuang ani hetiang boina hi omlo sela chu a chol deuh chat ria titak mel pu in chi chu a ena min du ve chuan in neya henglaya chen hlen mai hi ka du a wa se heti hi ani chuan in then hlen dei po a lo omasin apoi ka titak takani atia aningot mai chi chuan atuar puya ma se indona akal zong thi vek ani kherlowang dam takin ilo hole anga ithil tum chu I hlen thei thawang chu ti in athamwana chi liana chuan akwa hnaya amai bul loka chuan ka hmangai che ati zoi sapa nula tong tur mit me chu a en tharana keipo ka hmangai che ati zo nuwa chuan a fopa thudang po soitalem lo chuan biang le biang in si in anin kwa be la a liana chuan chi ban puamte a koki te chu a fanglor dana nakin dewa chuan liana chuan naktuk chu railway station a minun tha thengem atia chi chuan a hanin ngei to le ri dewa reilote a chuan ka soi thei ri love kapate po ankal keringa ankal phot chuan ronkal ve ka tumang atia ipa te nen in local chuan nei po karon nei ngam chinang le lianan atia in biak satlia mai chu ka hlau hleinem chu tiang chu an ngai thiam ve bokanga sin ama po ichibei veng chu atia ni phei chu aningot meya amai ro chu lo trap ta mai la engtin nge ni ta ang lianan antifiam thowa chi chu anuya chu tianga reimoi tok anum no chuan ho an rota a an kala an thian te omna an thlen ma lok chuan lianan chi chu a codinga ente athalak korkila siam hi lianan a entira equal to m ti ina pe a kalom ngotang chu nula chuan atia liana chuan nula kor hnuai oma akila ako ki king nia chel chungin liana chuan nula chu a ende wanga chi katan ichalutuk ti in apoma afoble tawunga an thian te chu an kova an hota a atuk zinga chuan ma hla chi chu rongbolin abuaya chutia poi chung chuan sanapui ri chu angai tharil ru reng boka chuti lai chuan apa chuan pheisen hokal tur tha atum thu chu annu hnena asoya chi chuan ashiat vele keipo ka kalveang kapa ti in alodila iman huna ithian tenen lokalang cheu atia chi chuan atum ru ve na sasia apaliam vele chuan ain siama a thianu te in lama chuan atlan thwaya awasom ve a ankal meu chuan atlai deuh to hlemaya
man mo fe in an kal so maya kongchan ve vela chuan gari an la a achak thei ang merin an tlantir da truck maya station an thlen don chuan rail kal tur chu akiu ta roi maya an va thlen chuan pheisen ho chu rail chunga an lo lut fek to a rail tuk vera chuan maile ban te hi alang tuam maya rail chu an kiu non le a adin mun atang chuan a in tol chanta a chutia a han kal chan tir chuan mi te chuan an kutte chu an vai huai maya liana le manga chuan nula te chu mitin an zonga rail chu achak shet an ni nung feta thu po chuan station lai chu an lon thleng don chep ta tia chuan nula te thian dun chu man mo fe a mi kar an lo tlan chu an han muta a chu vele chuan liana le manga chuan mai du tok lo chuan an om thlengin an dak chhuaka nula te po chuan an lon mu a an tlan khal naya ma se kutsuya inchibai man ni ta hek lo le dam takin ule ti in kutin anin zapa anin mu phak lo thlengin anin clear to na ti chuan anin then tawang wangani thlathum rei tak ram hnuai an chen nu chuan ni khat chu liana chuan an omna khokianga mi nula an hmel hria te thla in mel khat lai thlengin azuya chu nula chuan angai zona wangin liana chuan a khongai ve a hlim takin a kom thina chi omlawa chuan khohar nem tu taka amang thin cholnia in mule turin in thlahil takin anin thenta a hokonga chuan chi chu angai tu chhuak le a engemaw ti takin hria chhuah le na aneya in a thlen thlengin anula wa thla tak te nen khai khinin angai to ro maya chuti lai chuan thian pakhat alo kala hei iwan nei nil nol thin bik mangi o ka ti aron ti a engwan nei nge nula thamo ram hnuai ngai zong mai lo mole mi an hnem tak lo lianan atia a enge mo isoi chu le mimyo enga lianan atia kalla battalion order ve en vero chiana chuan atia liana chu akal thwaya avaena chei mo mangem ni chu le ti in nui chung hian a thian pa chu avaena lekha chu azubi le a chei hei mo mang chu anilo chiang alom hei tia azwan trak lai chuan an havildar merjor chu akianga lo thleng mek to a ahlim lu tuk zuang vel chuan khua po muto heklo azwan topna tura chuan havildar major khabe chu a han tong thoi thuak maya inge moi ti mai le ti in alo mil thip khoi maya liana zaklu tuk chuan chibai buk tumin a in chep khong au maya ma se buk chi anilo awang chuan atukhum te chu a hiat vel ta maya in thiam lo le nui zadeu chung chuan kati palania kapu atia chiana nen chuan bang phena anwanui rikak kaka chumi zan chuan liana chuan manga chu nula ina lenpuya asoma manga duty tur zan alo ni hlau mai sia mimyo kal turin ni sia engemo henglai nula te chu ilangai sak viau le atia wo in khan cholnia in mu kanin tiama ka theile don lo wangin shil ka doni atia ingai poimo si chuan nangma in zukal meiro atia liana chu akal ta a azuk thlen chuan nula chu ahlim hle a reitok ale nu chuan liana chuan akal tur thu ashila nula chu atrap ta a liana chuan ti ngina shilo hle maya han nem ngai na la chu a ombok si lo takina chuan o kalo hole ang reilo te ha ti in a khongai fo a ti chuan a ho san ta a liana kal chu nula chuan a thlir zui wonga liana han hoilet te chu nula chuan mitui hro zau chung chuan aron thlir zui chu a hmuwa nukul teu chungin aliam san ta a hon konga chuan nulangai zong nei tam hi enga ma tangkai lo hi hetiang te mai puin minti nukul theizel mai si a mani inti re theina mai ni hi ti te angai tu a ina thlen nu thlengin nula in mitui hru chunga a thlir lai kha amit thla a cham tareng maya atuk darlia chuan mimyo khopui panin motor karin an chuak ta a ninga lai nuwa chuan mimyo khopui chu an thleng le ta a an thlen zan chuan thil engmoti tur atama wangin liana chu khoya ma akal chuak man lawa a thinlung ero chu ma hla chi te ina chuan a cheng reng to ni atuk lam ero chu inrin ni alo ni le boka wangin na poimo wakdang a om telawa tlaya chuan thir sakorin an leng chuaka chi te in lam chu an pan ngal wanga ma hla chi chuan liana lo ho thu hriatna ala nei ri lo a thianu nen chuan chumitlai chuan kholai leng vel turin an chuaka a leng vel kongpui chu azo kwal vela
ti pa in zoi te in an kal chat chata chuti lai chuan liana chuan anunga thir sakur chu a met riwang wanga an ni chuan misatlia emo ti in hoipo hoidu lovin kong chu an kyan satlia ringota liana chuan an ni ti asiata wangin huang tau takin an kong kenna kaldu lovin an hnunga chuan akal luya an bulloka chuan an medrile phuta an ni chu an phuzuka an chelo tak nap ni om hian an han en le hloya liana chu alo nui varvara vaya muti na kalain nangini mo antia an hanin chibai vela chi mel chu alim sar maya engtinge ichian pa kha chin achian nu tan azo saka ani zong alo la ho veri lo lianan atia ho kan ina yomzo kang u chi chuan arota liana chu a hanin ngei tu aria ina om ai chon hetia wa vel hi anuam jok lom ni atia nuama se inchunga inkom acha joke chin atia an panta tuna chuan chi chuan kapati po in an soive photo chesin chu wangin hetia kholaya min mu ain inchunga in komila an ngai thiam jok deyang atia an luta nu le pa chuan liana chu an lo chibaya pheisen mi a mel sha dang chanchin te apa chuan azota lim takin anin koma dar kwa velaya chuan a jin san le ta chumi kum top December ni riat jing khowar ma in Japan chuan indo apuang ta ani indo an pona tanga thani chung chu ramdang an run beya a thathumna chan tirlama kolram an run kai chan ani chimlam ram ri tangin an run be chana an kaltumna lam khopui dewa pianga chuan bom an thak dur zela pheisen omna le omlo na mun po soi chuang lovin an matiam zel ringot mai ani mi pui chuan an tuar ta ngek jok maya rengun khopui phei chu aram leilung an la ron ra ma hobin Christmas line an ron denga chung thom vela tang chuan khopui mi reng chu an thlaphang hlia theu me ni ram hnoya tlan bo emo khote dewa inson emo soi moina alo ritana khopui jok atanga lolut tile khote jok pantura chuak te chu an kal noi tamaya ti chuan ral thona kolram chung alo lu phot chuan khopui tin inchil chhongin inral rin na tur tumrik an tumri wan china chumiri shiat phot chuan mani hnai ber khur chu thwai turani chu tianga tan chuan khur chu lai vek ani engemo chang phai chuan choi laklo laite in bual laklo laite thingpui in laklo laite hian alori mani thil ti laklo lai chu tlan sana khur chunga zutom ri ren ron te angai fo maya boy thak takani cholni voi kha chu liana apindana muang takin alomu akianga pindan puya chuan unaw ho cholni jing in khom an oma an thu soi tu pa chuan thu po asoi zo to chairman in khom le hun turte asoi lai vel chuan thlonari ni om takhi liana chuan an shechan ta amuza lai chu atho thwaya entlang ala thlona alokal chu in atuma ma se amu theilowa ari chu alo hnai ta tela angai chalo chuan in khom ho chu han shil tumin kailon akai chan to han ngai to le siren po arik bok lawa wang chuan akam tam thak mai mai ti in a kir le khur ko tanga chuan in ring takin adinga in tlang chuan han jong le reipo en ma chuan chunglama chuan alo ri kher ta thot maya chu vele khur chunga chuan an zuang thata thwaya zuan thak rwal chuan akiang vel ladeu leka chuan bom chu alo tlari dum tamaya aril ru chuan chi te chu angai tu awanga nakin dewa chuan achian na chu an hantuma an chuak ta hloma unaw ho chu ho turin anin sing safel vel naka inrarin na tur an hantum le ta phut maya unaw ho chuan no pang trap nen khur chung chu an chu boy vele ngel hloma ma se engma tilovin an chan le ta chutia meichia ten an hlauzia ashiatin liana chuan ma hla chi te chung chu angai tu azwal hle ma se barak tele chu chum inte aden chiat nuala wangin an buaya lengman si lovin angai tu renga chutarang chuan mipui chuan an hlauzwal em tamaya nu naw te chuan chuna ram hnuailama biruka tlailama ho an chinga khopui chunga po chu tiang chu an ni deuh vek maya chuna chuan khopui chung po are rui mai chin dorpui po zinga le tlaya reilo te chung chau anum theya manmo takin anin lei thwai thinani tu khat chu liana jing dorpui kain
ma hla chi te thian dun dor pui kai chu a hmuwa an ho kunga tlem thla zui tumin a zui chhuaka hung pon an thlen chuan chi thianu chuan o tlaima hlona ka lai chuan thil lei the ngil kala nei tlat mai ti in a in chira vale le ri ta che heta hian kan lo nga kang che chin atia thiani chu akala pen thum emoleka alo hoi kir le a milo ngak lo mai ro midang karon zui ho me nge ti in alu ta a liana chuan nula chu azuya ti pa in ankal bak baka thui fe ankal nu chuan siren chu aron tum le ta vo maya mi te chu himna khur zongin antal vel chuma anni pahni po chuan anzonga an han pan tur mu mal la chu an shemai silawa ti chuan kong sira thing buk noya chuan an tlan phei ve taringut maya van ne siamin an kianga chuan khur thatak achung nei diam hi alo om hlak maya liana chuan chi lo tlan ro heta hi khuro ome ti in akong man mo a khur chunga chuan anam lut thoya ani po chuan azui lut ngala chi chu atan ha nen a hlau bok nen athin a phudap dap rengmaya liana chuan a hmuin a khongaya chi i hlawem ni lau hleksu ka kyanga chuan engma itilawang sarthi lo tura khwanu siam kani hi nui chungin a hnema tuna chuan ka hlau to lo a changa thonari chu angai renga ma se engma thom chu an shilem lova liana chuan hlau hi achuang ani kan hun alo thlen phot chuan kan hlawemo lawlowemo kan thimayang ma se tun tum jong engma itilawang ti in liana chuan a hnem le a thi chu ka she hleinem nang nen chuan chin atia ani dam lianan azota chu jong soyangai love ati lai chuan thona chu alo rile ta ham maya chi chuan a hlau ati zo chona a ri an shiat meu chuan a hlau deuh aniang chu liana chu awakwa ta chot maya ani chu a khur dera liana chuan hlau leksu ti in alo ko anget sawa ti chuan tong lovin thomai thak pa chuan anin kwa ta wong maya ma se a rele tamaya chian na chu a han hom rizui ngala i chuak tuang miang lianan asoma ngoi ri ro ala hlau om thenia chin a hnial ria Japan hian kolram hi anlak chuan kan tum angin kanom theidon lo ka ti lianan arona ram hnoi khwa kan tlan mayang chu chin atia pheisen thunun na hnuai mi kan ni sia a har sangotin karing shiat lokna neilovin khoya emo kan kal le thut mayang a kanin chen hlen dei mayang ti mol hi ka hlau berani lianan atia tan bo po antam to intisia tan chhuak ve maila liana chuan kong chen khata chuan du po adu viawa ma se tuarle hunte hi a om theyang ti hlawin azom ngam lova chutiang zong ipa ngai thiam zong po anilawang tin miswal thom no po ani reng mai dikta ka thil kan la ti the hun a om mayang lianan atia a keini chu nutra nei velo kan ni a kapa hian tran pui tu adu ngota sin kan naw mi pala hi ala telu tuksi a chi chuan atile zela ma se lianarem ti zong ani chuang lova chi po chuan azom vele ta thawa mi te po chu khora tang chhuakin manmo takin mani in lam an pan hloma ti chuan anni po chu an chhuaka anin kyang loka liana chuan akir santa a inral rin na chu nitin voi thum te chu arizia tamaya ma che engma lo hian trian na chu an lo tum zel boka chu wangin mi pui te po an thlamwang le ta dewa ram hnoya tlante an lo kir le a dor pui kai te po an muang chang le theide uhlek ta mo tia ni khat chu an tum le ta a pheisen ho pareit lai chu khur chu in an tlan thlatum duma reilo te a chuan khur chunga chuan an nut fel thwaya ma se van ne siamin pheisen veng deng lovin khopui chunga an tlak ta chiama liana chuan ma hla chi te chung chu angai tu hle maya tiandar rik fele chuan thir sakorin atlan pheita wanga rin ain an lo thak tam hle maya mun chen khata chuan inte akanga mi chen khatte chuan an lo la thel lai laya chuti lai chuan thil chu a han tum le ta a chu vele mi puite chu an boy le ta phut maya liana chu biruk na khur awm rem chan lawa wangin chol muang lovin akal zela ka u awm talo tia lo trap ngoi te mithi lo zon lai te ram hnoi lama tan tura lo insiam boy vel tile kalmek te chu a hmua atan pel zela atopa chon ma hla chi te in chu awa thlenga engma alo tilowa ma se tu ma lo om lovin kong chu ain kal thapa liana chuan
khoilama nge anumang ti in angai to a hung po na chuan adinga a hoivel vat vat renga chuti lai chuan mi pakhatin anin son ti thu aron shila liana chuan an omna lam chu apan le tawang wanga dai pon deu in chete te chu a hoivel vat vat lain anung lam dewa tang chuan liana tia kauna o an shia a hoi kir thuaya di in chete tang chuan heta hian kan om ti in chi chuan kutin alo zapa liana chuan apan thlatak ngala in chhunga then chuan nula chuan a hlut zia alo shil thuaya ilo leng chu thla itimuang ngot mai fate ho hian an hlau khop maya a boi thlak ngot ani pa chuan atia alom omani chu lianan atia khai fanu coffee hanlum ro khai pa chuan chi chu atira avakal vele chuan siren chu alo rile ta manmo zetin anin aw khoma khur chunga an tan lu thuaya liana ero chu hlau omlo takin khur tlanga chuan ading ria a hoi vel vat vata lolu ro liana chi chuan a kauluta nulakyanga chuan a thua thona thom ngai thla in reife chungoi ringin an thu thapa nakin dewa chuan atian na chu han tum le thwaya anni ho po chu an chuak le ta hloma khonge ke chu ka ho phele mai teng ti in ain siama coffee po kan in ri ze tang chu mole ti in chi chuan a chela manle manlova akalani si a lianan a hnial ta a holawang a hlawm e mai pheisen ho po in hetianga zong na an nei theibik lawang ti in a uilui tlata ti chuan a thumuang le ria coffee te chu an han in le ria anin zo chuan vo in zong omni po anilawa kawa hole ri photange ti pa in athowa anin siam tana ani tlailama loleng le angche asoma ole lianan at satia lolenge nge yangche ti pa in liana ho chu a en liam ta a alan top dona chuan liana chu a han hoi kir le a chin aron zap lap lap chu a mu a ani po chuan zap vat vata aliam san ta a liana chuan ma hla chi kyanga om chu nuam ati in akyanga om lo chu a ko har thlak lia le in a sia a chi chau lo chu midang engma ngai tu anei thei to lawa azan ria ei kham chu ain chele sok soka ke wanga thamuang theina la na chu ka kal le nge turani ti in achwak pheile ta a an in awathlen chuan an ni po in cho an lo ei kham fel to a an thumuanga an han ti hloma chuna a hlau zia tele ram hnuai tlan achak zia te an soi hloma tin ram hnuai tlan chen khate chu ruk ruin an suam thin ti thom te chu athang vel hle boka chungwang te chuan ram hnuai lama tlan te chu an hlau sia anga ina shilawin liana po chu an rona ani chuan ahun lawa chuan thina hi zongma ila kan mulawang ahuna chuan pumpel thei ani bok hek lawang tun tuma po hian mitam tak chu damdu in khur chung an chu a then khate chu kong chunga an tlana ma se van duai emo ahun thleng te emo tan chuan khur po chu himna ani chuang lawa tlan po chu ani chuang bok hek lo an thi ve tho me ni khalaya mi te po an chung in an thivek an ti kha khur chunga chu tiang chu ani a ke kangai dana chuan ram hnuai tlan po chu achat nemna ka she chuang manglo ma se in thin adam thei deuh don chuan a tha hle ang chu atia anni po chuan an zom ve viawa pheisen ho chuan bom te hi an hlau ve long mo pa chuan a han ti phata hlau ve te reng ang chu le kan parai tlai te hi khur chawin kan tlan chum me ni lianan atia ke ni chu kan hlau tak takani chi chuan tuna te hian ka phudep tep mai zunia alo ti a liana chuan chhun lama athil mu te chu asoi nun le a nula chuan rap thak ti takin alo ngai thak kara liana tu soi zo chuan sanapui chu adeng lo mo chi chuan alo zot vata deng lo deu anung lama japan thala tu pa te in kha an deng chia dor pui tlar lampanga in chen khatte nen khan lianan atia khopui chunga mi te an la tam hle em chin azot le a tamlo tuna chin chu milem po an chwari don lawani ome chu wang chu aniang sanapui bulvel te po kha are thupa akho har thla khop mai ti pa in chi chu amil bandeu chata ani po in alo she thiam sana khopui chung vel chu wa fan vel kachak ang rengot mai nula in ati lain liana chuan alo en rana tuna chuan anuam to lo khop mai min ram hnuai lam an chu a khopui chung chu anuam lo jok ma to ang alo ti a nangni pheisen ho in tlan ve em ram hnuai lama atia
tlan lo kan tlan vek chuan hlafe ani ang lianan ati lai chuan chi chu alo meng phok de usha a chu engtik nge niang alo ti thuaya kashari lo liana chuan mai thei emo alani lek ome reilo te a shiat na chu kan nei thuain karing atia reideu hanlen po liana chuan anyal lo hle a ma se zan la ya chuan miswal wak mai te hi an tam ti te in soi a om si a engamo mai atwal thi po alau hlel lova ho tur chuan a in siam ru ta shet sheta chi chuan alo sheru ve renga I ho mai donem ni atia kan ti deuh le zan reilam hi miswal te om antam sia lopo ka hlaude wasin mule ati fiam tho a ti chuan kaltran ta chu chi chuan anaw me cheno pangte shwain thuilo te tal wathla turin anzui ve a an ina tanga lang top kong peng chu an thlenga khaile liana chuan kirto ro khai atia kalla kan han thlir liamang che nula chuan atia nangma ni kalma saro lianan ati ve tlata chutia anin non lai chuan tlangwal pakhat hian aron kalpel dona an bul alo thlen chuan an ni chu an ngoya chupa chuan kalpa in awalung len thlak om vele aron tingota liana chuan angai na shelovin ayan zui vongvonga akal liam nu chuan kha tunge ni isiaem ni atia shelo mu chu ka mu chin ka ngei zong tak ani nge sin voi khat kan dor pui kai minron beruk to boka atia engtin ye biak che lianan atia shat po ka sheto lo miswal takni in garing chan po ka chang du hleinem atia chu hetia kan omai me te hi min thik alo ni rawang ka ti liana chuan atia ni po aniang hetiang miswal hi an hlo amani nang po film khur ro ilo len chang te hian pistol ron pai ru thin la acha ang ti in rem arwat saka keni chu liana chuan kan doya le ya hian siam she hian min muan chuang hleinem mi ti hi katum lo khopa ti tumlo pui chu tu ma hian min ti du bekin karing lo atia chuti an hleinem miswal te chuan chutiangin an ngei to vek kherlova an du hi an soi sameni nula chuan atia thuwa ka hne lo chu engma in ka hne chuang lowang chutiang miswal ka to chuan ka van doina athleng ve shim aniang kaloti mai sin liana chuan atia khua chu athim ta tel tela nula chuan liana hokong tur chu ngai to in a hlo pui hle maya khai kal to mai ro khua athim sot e mai zante are ma sia ilo len le hun zongin siam nen ilo kal to donya atia ole ti pa in thir sakora chuan achuang kaya atlanta zarzara anni chuan thim thama alan lo thlengin athlir zuya ni engamoti chung chu ralto na in Maymyo khopui chu aron tlo tari lova mi te po an muang le devin ram hnuaya tlan ho te po chu an hole zewa khopui po chuan limlam apan le ta sheta dorpui te milem chhuana in te chu hon le tran ania ma se mitam tak chu vairama tlan turin anin buat saya ni tin mai hian mitam tak chu an liam reng boka khopui limna tur emo anti chu ram hlazo ka tlan tura in buat sei tura kal khom an lo ni reng maya ma se du anga kalna awm rem chan lo wangin reilo deuh chung chu mi an han pung le ri ani ma se reilo te a chuan kiam lam an pan le ta sheta vai dor kai tam tak te chuan dor an khara khopui pon lama tanga thil ron zwar tu thin te chuan khopui chung lu chu an hlau sia ti chuan cha khai lam na chu awang tel tamaya chu ti awang chuan liana chuan chi te chung chu thingpui te chini te chi te le shiak ilo fashion vel ti chu achan pui china chu tianga anma mo ron phui sui tu chi nu le pa po chuan liana chu ngei nat lo thei ani talawa an fapa ang main an en ta a tai khat chu lianan arem chan ni apianga milem en puya som turin nulate inlam chu apan pheile ta a athok tlai dewa kongchan ve emole ka chuan khwa athim nana ma se tha a en lai ni wangin tuang takin thir sakor chunga achuang theizela nulate veng khendona chuan hladeu hlek atang hian nula pahni le tlangwal pakhat kongsir mun fian rial lai dewa ding hi amu a ral khata tang chuan mahla chi te nia rinna anaya ngai chalo deuh takin athir sakor po chu khal thadu lovin akala awa nei deuh chuan mi pa o chu cheng thum deuh char hian a sha miswal pa kha ani le te aring deuh formin chak takin atlan pheya anbula chuan ading ta chot meya engti jiang nge ni chin lian azot thwaya chi chuan
chi chuan lianan pistol aron ken nge ringin liana hnung lama chuan akal thwaya a upo chuan aron zui thwaya hei man tlai mi kha lo mole chin ati lai chuan liana le miswal pa chu anin mil khai to a engei ti lianan azota nang hi enge moi shat le miswal panati a liana chuan zuroite alo ni rengang ti hlavin zaidam achule ri a zu in aniange zuroi chu mechia chuan an hlau mai thin ani ikalna tur lama chuan kalle mai tala achani mai lawm ati sana miswal pa chuan a thin rim ngang aniang nang hian enge ti turi nei ti pa in a hnung lama achem chu a han lek chuaka sa tuma atin vele liana chuan awazwan chota achem humna lam ban rek tak maya chuan akut khing ni in a chel saka sat hlei theibik lovin a her tlua an le dun ta thial maya nulate unau chu an lo tre that thata liana chuan thil dang ngai sak lovin chemlak sak nga chu atum tlata nakin dewa chuan tui hok luan na khwara hian an lum luta liana chu asai sirin akut ding lam delin atlua miswal pa ero chu liana sira chuan thu thei deuh tho in a oma akele lam chu lianan adel be sakve boka liana chuan aveilam dewin achu thei to a han phi sok pheise chu liana chuan tha mei tur hi ni a ma se miswal pa tan kho na chu arem thei bik lova an tang khur ngar me ni nula de chuan lianan atha mayang ti lavin om ngai na po shelavin an lo aw vela nakina chuan liana chuan atha ta hlol maya miswal pa chuan rem lovin liana luwa chuan sa tumin azutin twala nula te chu an che twara azu sa theima chuan liana chuan aban rek chuan an to sok maya chem chu aper ta dora chu vele chi chuan avala thwaya han sa ve mai hi atum dewa liana chuan man lo hian chi kalson ro atia chem keng chuan anung tol le ta a anni chu anlein be tarenga miswal pa chu alen jok deuh hleka wangin chakpo achak jok dewa liana chu abet jing jok deuh hlek ti theni nula de chuan an tuar puilu tuka anlo tre thot thina engamoti ti chuan liana tran chu alo rem dewa noi lama tang chuan miswal pa ira chuan a han to a alet ta top maya ti chuan liana chu a thu chuaka be zui zai po relovin achol santaria nulate unau chuan liana chu anwadoma miswal pa ero chu luhain alalum renga ina em liana chi chuan atia nalave engma ka tilave lianan anema tiru I hosan meangu a u chuan arota ngori ro han harle zet sila kan hanin bele te tenga kan la hosan donia liana chuan atia chuti lai chuan akhup thip deuh wangwang chu a shetana ma se en po a en du ri lova miswal pa en chung chuan thodap dap maya nulate po chuan ti ngai na wak an shelawa biak po betam lovin andom ri satlia maya nakin dewa chuan miswal pa chuan alu aron ti chetwal twala liana chuan inring takin alo en rana ma hla chi chuan sa hlum mai arota liana chuan hetiang miswal sa hlum tlak po ani lo hi ti in an lo thli renga alo thu chuak ve ta a liana chuan azu nei sau sawa ila duem chiana atia ka pe telave min ngai dam ro ka swalani atia khoya om ngei ni lianan azota nian do om kani iming tunge ni kaming chu maung cheya ania maung hla ti in min kobok atia miswal tak ini ti isyaim nang ang chuan swal du ila ka pistolin ka kaplum dei tong che isyaim lianan awawa sha e kapu ti in chibai abuka dingro lianan awole a pistol te neya in soya wangin maung hla chuan liana chu alau le a kam sira thi chuak deuh liam luam chung chuan adinga liana chu pen nga emo a han hnung tola ani chu hlawanga hnung tol emoti in alo in ti huai mel vele dewa liana chuan akikor ipte azena ichem hi chu ichang to lawang khalawin ringro ti pa in akwai te a chu aphora pistola kap tur ni om takin atina chu vele miswal pa chu theilewin atlanta phuta liana chuan an shok zuya atlan liam ta a chi chuan remshia inti om takhian liana chu awapana inswal ha ngai lo tur khan kablem lo po in nga nge vozam nan iman lo atia liana chuan engma poisoi lovin akwai te homlai chu amo tira chi chu anui phata ente pistole mokatia kwaite anireng mai ti in ani chu ashila
anin lam chu an pan ta a lian chu akal bai de hlek hleka chi chuan I ke ti nai lo atia na love kha thisen ni lom ni chi chuan lian a khup zon ke kora thisen kai chu ako hmu'a ka so pilemo ani don hi athip deuh wangwangin ka hria atia in thlen huna damdoi kan hnoi donia chi chuan atia in an wathleng chu ma hla chi chuan zan ina kan leng chu liana chu omlo sela kan thinge nge yang tiro ka u ti in apa ashila enga tinge apa chuan azo thuaya miswal pakhat kan to ka in soi thinrima mi soi sak atum ni nge turani mi akhoi ma in liana alo thleng hlau maya kan him ta lom liana chu hei akhup te po athi hi khoinge damdoi kan hnoyange ti in chi chu akala mi engang mi nge mo ani le pa chuan atia mi thau lam deuh liana chuan ke aya sang deuh hlekhi ania nyan do vela omsoni in ain soya tak tak emoni zu aroi deuh bok ni turani chema mi sa tuma kan han in be fet dona ma se a pe re telowa kan bang le tameni atia enga nge mi in man tir lo le pa chuan poi ati hle maya ama chu anazoga atang ta box si a ka du tok ve tameni ke chu hei ka khop hi tlem ka so pila ati lai chuan chi chuan damdoi aron la a annoya ani chu ni thum vel chu chopo a e tha theilowang atia I ekapa lianan miswal pa shoka chuan atlo waka alet top mai aka a thi te achhuaka achaw ngotang chin alotia chung anin swal thuvel te asoi chuan atong map maya nakin dewa chuan liana chuan ho atum ta a azan te em maya zanin chu holo meiro pa chuan atia fanu te chuan liana mel chu an lo thlir rana liana chuan holo meizong afel love Pesen zong tho hian min vong khopa kan holo chuan tlan bawa min lo ziak mai turasin atia athauta a miswal pa khan alo chawang che alo sa tang che ti in chi chuan amitin riak turin soma min ngam to lawani kha pistola ka han tum chuan theilo chungin atlanta dai mai ni kha local le ma se ka kan tum le anga atlan le dai mayang anui deuh saka ani le in kal hun tur isetu em chin atia ni somni le paruka aniang karing lianan atia chu ilo leng le manangem kantum sha mangchu rontum nge yang che pa chuan in thana te po kan nei puyang chu chu le alo ti ve boka karon tumange theipo ka theinge yang chu lianan kalpa in atia liana thir sakor chuan nu chuan chi chuan ohniam deuh hian ilo len hun chuan ipuak ruk chu ron theihil to su atizoya ani chuan nui chung hian zu kachina are to a ka theihil theimang lawania ti in a khal liam ta a chi te unau chuan an thlir zui ta wong wonga miswal atok liang ti hlau pui takin in chunga an lu san ta a reilo te chung mai chuan khopui chu adang lam sot em maya vairam lama tlan le ram hnuai khua tlan an tamtel tela khopui chung chu are ta deuh ruai maya zana te chuan in kabri ni om tak tak te laipuiri ni om tak tak te chu shiat tur a om deuh reng tamaya tun malama shiat ngai lo parol zeta outrial de ruai te hi shiat tur a om ta fo maya liana chuan in thana nei theilo po a hlau hle maya ma se atum chu a thul du chuang lo nula po chuan thil dang chu angai to theibik to lawa zana rimak tak tak te an shia ta chin phei chu a hlau zwalin mut po hi amu thalei thei chin lawa khwa alo war hian an han muang le ri thina ti chuan chi chuan liana chu ni tin deuh tho hian a be seya ma se a chin po shiat na nei theirawin a oma achang phei chuan anin son bota ani te in aring thin April ni somni le panga chu aloni ta a chi chuan buin tlaya an local lo chuan be sei tur aum to lawang ti in along hai to arenga tlairama chuan thian dun thir sakora chuanga an in lam ron pan wang hi ral khat atangin a han mu a khimi de khi an ni don khi alo tiril ru a ngaklel takin alo thlir ringa an lo thlen chuan e khai inom to lawani don hi kan lo ti mai to sin le alo ti a in chung lama chuan alu puya liana mil pa in khai thuro ti in thut thleng apea an thua chi te chuan cho an area chu e kham chuan do kan le thut pha te chu tuala an hong chhuaka thut an rem ta a naktuk chuan in kaldon ngeim nula chuan atia kaldon chiange inghuna nge in choang liana chuan a thian palam chu a hoya soi phalchi chu ani lo na a kan shil mai chu aniang chu anui deuh ri a
chi lam chu hoin naktuk chu hnulama ani ome ti in chu tak mo chi chuan adil chuta ni e tuna chuan kanin phun fel vek to a thil pakhat chau phone lo kala nei lianan chi chu arona ani chuan enge ni atia I thalak lianan ati chuan chi chu athowata athalak chu awala chuaka hei a thalo hlem meya ma se adang ka ne silova lo nei ve mai ro atia liana chuan thalak chu ala a abi wanga a thakopalom kalom gut mai ti pa in a thalak chu a fop zawa chi chuan alo en renga anui saka liana chuan a paybuka a thun ta zana nakin da ba chuan thingpui te an luma twala chuan an vain nule patenen an in hota a tun nulama omdan tur te po chuan liana te chu an rona an ni ho chuan khopui chenfak omlo tak chu kalsan turin an soipui vela pa po chuan azom hle a pheisen ho omlo na mun a hlo om tur zia te chu an soi war deuh boka nula te phe chuan rang taka tlan chwa ngal po an du deuh maya khoinge keini chu pa chuan in chung lama ti tur kaneya tikhan lawin kom ro khai ti in alu san le ta a thabial hek deuh hlek to chu rome kara alo chuak sen khoi maya khopui chung chu meide zeu po omlovin are thim thup boka chen omte ina nau trap thom mai lo chu hlim thom reng chu hriat tur om to lo achang chuan khoi lai da ya emo hian silai ri ni om tak te hi an han shele dum thina a kho har thlakin azam thlak an ti hle chin engemo chang phei chuan tong zai po re lovin thom vel chu an ngai thlachap china an leng khom po chu anom tur angle alung len thak ang tur po in ani thei talawani thingpui in lera uti in chi chuan liana te thian dun nowa chuan a chunga kan thingpui in ho nung ber po ani mai the ti in zan in chu hun engemaw chunga tana thil nu nung ani thlaeng nu nung thingpui nu nung ti in thingpui chu aina ma se engtika emo chuan thlaeng masa te po ala om leang chu lianan atia chi chuan no ruak chu a khoi son deuh data a siom e mai atia ril tram po in kan la thi don himole a u chuan alo zom boka ti chuan lunga in an tho haka japan hawin e tur te chu an ngei to ave bokang chu mole chala chuan atia ke chu karing lo liana chuan an soimangin apur lam an ni zo karing lianan atia nula te una po chuan an zoma thudanga lai chuan khoya nge inin son ta kang le chi chuan atia liana chuan a thian pa chu mitin arona shiat ngam po anilove mun lam tur engma soi awmu malawa thil then kha chu kan huna kan kalsan mai don ani atia nia chalan amun lam tur chu soimu mal awm lawa engponi se mandale kan pan phot mai don ani atia inka na huna an kalve to don ani ange a u chuan atia nirawang chalan keini po chu mithar hlir ania silai ka dan po la thiam lo te ania inka na mun lam hanpan zia kan nilove ma che khoya emozong kan kal don ani atia in soi shadu lawani himole chi chuan a phuta ka shedo tak memani engma hi soi chian om reng lawa kan ho tu kan han zo phak ve tila chuan minshil theibik silawa kanin siam chot me ani lianan atlipa soitur atam lua ta leya soitura hleipo anchilawa achang chuan tong lovin thlaenga chuan anin enwang thina ani liana chuan in siam that pa in zante po are ta deu boka inu le pa te chibai buk turin kan han lut lokange atia an thian dun chuan an thowa chibai chuan han buk ta a an lo chuak le chu rei lo te an dinga chala chuan nula te chu chibai abuka an kal ta a liana ero chu soidu nei ni om takin ading ri a uzok chu chibai abuka chi lam chu a hoya khaile chibai ti in akut chu nget fe hian a hum saka nula chuan ngai entirnan ahum nget ve sawa liana chuan thok a hanla a tuna chuan kanin thenri don ani a ma se kan lain muleang chu tepa in awon chu a thla ria chi ero chuan a thla ve du ri lawa a u chuan a han le hoya a hnunga chuan a lo la ding renga ma se a za zo talawa liana ko kia chuan a wai ta chuta a in su deuh feya liana chuan ania kara chuti taka ngai chu pelhar atia akwa veya a hnung zanga chuan a chu sak hawa
dam takin le ti in a u chu aluta a liana chuan nukul treu chung chuan chi I ualuta ti in a kwa chu a thla tial tiala mitui te chu a shruk saka khaile mangtha ti in a fopa nula chuan tra o deuh takhian mangtha dam takin atia liana chuan Sanapui ri isha da piangin min han shirengang che ti in akalta a nula chuan mitui parol treu chung chuan a thlir zui wangwanga an thin lunga chuan engtika tak in mule angimo ti chau chu anita atuk chu alo thlenga athumu ange chuan chonu dar ni vela chuan an chuak tanta a thir sakor neite chu mani du anga kalthei ani anga anei lo te ero chu pheisen dan pa ngaya kaltur ani ti ania wangin liana po chu athir sakor chuangin aliam veta ani an chhuwa tlai dewa wangin lawak lawa an riaka atuk le chuan mandalei ban tur ania liana te chu thir sakor nei pola chuan akal tel le a ma se pol puine na in hlat lu tuklovin ankal zela an thian pakhat chu kongkoya chuan thir sakor chu metbet man lovin atlan tlanga mai vun po nei manglo khopin a in hliama nunglama mi te ngai tu atan anda ta a mandalei chu zan mut hun hian an thlenga longchol na hmuna anum hala longchu longnu nung ania wang chuan kaltur zong zong pol tam tak chu anlo om to a pol then khatte an la ngak ri boka chung lai te chuan khopui chunga lai pui ka ri ni om takhi ari dum reng maya nakin dewa chuan an bul loka alo ri dur maya longchunga mi puite chu an ral khela pona lo tlan chwa tumin an ron nek buai vela vainula pakhat chu an nek thata a khua atan an hnut chhia ta a chutianga chuan thil chu abuain engma ti thei ani ta silova thi po in arte thi mai tur ani ti sha in liana te ho chu anin zil thasau sawa atuk zinga chuan longin irawadi luipui chu anzo chhotan ta a lunga chuan chet vel harsa khopin mi an tota kholum nen liana chuan tuar tur hi tam ati hle mai ani chuna longa an omlai te chuan japan thlona te chu an chunga alo leng tham china ma se eng em an ron di thin lova van nei po anin tingot maya ti chuan ni sari nuwa chuan khopui deuh hlek pakhat hi an thlenga longpo chu achola longchol na hmuna chuan indo na hmun atanga local thian dang te mel an han mu a an ni po chuan chutia liana te ho mel an mu chu thamuan thlak an ti le a luvea hanin biak vete an chak te lul nen thu eng engamo alo thlenga achunga mi te chwa phallovin apona mi te po lu phallovin luilai lama chuan an din tir le ta zoka zan khwa in tuya chuan an ding tarenga chuti chung chuan thu eng engamo chu an ron puang reng maya atopa chuan tuna chuan engma ti thei ani talo naktuk zinga kan chhuakanga mani theu in ngai tua turani ang ti ani le tabera jinglam dar thuma tang chuan chhuwa thu chu an muta a mache unau chhuwa hmasaber tur ti ani zela then khatte chu mi pa po engamoti in an chuak thei maya then khatan ero chuan chanrual ani lo liana po chu chhuana chang pola atang ve a thian te chhuwa zo hnuwa chuan reife ala tanga atopa chuan vainu naupom ban kham to om deuh mai hi a hmuwa chunu hna chuan khoi inaw kha kalo pum chhokang che ti chuan ka chhuwa ma ve thei pha anga a thadonia atia ole niang miang ti in alo phala ama ero chu ka hnunga miron zoyang che ti in anaw chu liana apeta a liana chuan chhuwa phalna a hmu ve pha ta a waukama naw chu anu apele thwaya a thian te chu afin vele theita a chuta tang chuan ke in ankal tan le ta ani ni thum chung chuan kongte chu ala nuamin mi te po anla tam ngang mai kong tuan chuan dorpui ang mai in kal lai te chol lai mek te kal le don mek te nen an jinuai nuai me ni alo rei deuh tel tela mi te po an tlem tel tela ei tur te po a harsa tel tel maya tlangwal rual tan po chuan thomhno te pai thola ei tur thil duam jok alo tul ta a liana te po chuan an thei tokin ei tur thil lampang chu an akta zoka chang chebong bora thok ho te phei chu reilo te a chuan hnunglama kalsan an ni a engchen tak ron thleng theyang mo ti chau chu ani tamai ni reide unwa chuan ril drama thi te damlova thi te kalkonga naw nei tele thil eng engemo mu sheom tak tak te chu an mu in sheom po an twara damlo deuh po chuan tlomai cho in an kal sham shama japan hovin chinduin luya an hwalpin maluk chuan an kai ve thei shama
an hnungami te chuan mani in ngai to a engemo tia ron kai ve thei te chu an omboka kai ve man te lo japan hawin an man tak thom te po chu an shephak nual bokani chinrin ral an kai chu ral kuda ta an him thokhat ta ti an hria ta wangin ni khat chu an chola ram hnoi kong hlir ani don to awangin eitur lam thilan du ama an hmu tam the ang chu an lak hom ta a atuka chuan an kal le a mun rem chang dewa ria mun an khwar zela niriat don hnuah chuan manipur khopui infal chu an juk thleng ta troka ta chuan kolram pheisen ho in nga khom na mun siam alo ni a cholkar khat zet chu an chama chutia pon le thom hno dang reng te po nemang hleilawa tlan chuak ania wang chuan thom hno te po a om ang chu an lo pe a kantina secret te an han leya an han zu mui le tran chu an lomin an thinlung chaw po chu alo har le tran ta ani chutia an chol chung chuan thulom om tak ina ho theina thu an han mule ngala an lom lu tuk chu an zuang trak hlom maya ti chuan hlote an la a an thumu angzel chuan an hota a ral leng ram kaltangin ngai ban tlang an lo liama kachar phai an lu chu an hlim to khop mai i ang chung muana tuna kan thleng ta kan lom hla thang chuak se leile wan mi zong nena swal thi na thima leng min chan chuak le ta ngai man i om ka tong chan lalpa ti te hi an sa rel bang te chu an beng ri tur maya chen khat te chuan ration da na trin ruak te chu an lo khong ri bur mai boka ti chuan hlim takin ma ni nu le pa te ram leilung ra hlan ngak lel deuh mai si chuan kachar chu an thleng ta a chuta tanga an chhuaka zoram an han lut tir chu an rin ang reng chu alo ni ta ho lo mai an thlen na khwa apianga chuan thlen in nong tok le man choya thleng tok chu an ta zel maya mershiat nei chhawe manglo te chu an phun noi deuh reng ta maya an phun noi na ri chuan an ho tu de beng po alo thleng ta hiala voi khat chu an cholna upa pakhat chuan thu ashil ta hloma naute u heiral tlan kan ni a kan ral tlan po ram hlataka tangin ania kan Mizo dana chuan ral tlan te chu thei to palo en kol ngai an ni a nei anga lovur ngai po ani chuti a hnekin thlen in te kan hnonga ani lo le man choin emo kan thlenga ni a fel lo hle mai ma se engma ti thei kan nei lova atur kan chak mai turani hetiang dan chalo tak mai hian kan ram hi a fan chuak so hle maya apoi ngot mai mershiat ngai lo le tongsiat ngai lo kan ron kal narama mi te po khan an nei ang le an thei angin min lo khongain min lo en kolani hetia mani mi te kanin thlamwan na le an nen thlen kan nga hlel berten min lo khongai tok lo hi in ngei to chen phei chuan lungte po a che theirum rumani ma se an shiat lo chu ngai thiam turani an laral tan ve ngai lo po ani anga khwal an la jin ve ngai lovin thlen in hnon shi om zia te po an la she ve lo wani ange naute u nangni zongin in shia thi mi khwal nar hi ching ve ngai su mi khwal nar ching mi reng hi mi tha anom ngai lo mal som na po andong ngai lo wani ral tlan tilek phei chu nar athiang lo wani han ngei to chiang ula mi khwal thleng du lo khwa chu kho ho sa an ni ngai lowanga mi khwal du lo chung chu mi tha chung an ni ngai bok hek lowang tuna china chuan kan thlen na khwa te kan ti hau tak lu tuk lo nan kal chak thei te chu kan kal chaka ria bi inang lo tura kaldar tur ani amai ro chu ti dan tok le tong dan tok sia ula thei ani le aizola kan la in mukhom le donia ti in chuta tang chuan andar ta a mani kalkala kal chuan in chu an thleng ta hloma hun engmo chung chol tur chuan ina chuan an tamai mai ria ma se in do na te chu ala re lo awangin ngai ngam chuan anom chuang lo thathum lai nuwa chuan thuthar alo le ta a koram phesen ho po chu pasal tha zomvek tura phut lui an lo ni ta a chumi tum ral tlan ho zinga atam jok chuan an zoma indo na thiam to angai ani wangin ho tuwa an tang zela reife chung chu ram hnoya thiam na zirin an chevelani nakin dewa chuan chu pasal thapol chu phesen pol anga din alo ni ta a minga chuan delushai scout
ti anvo ani pol lian pui ni lo ma che ro pui ve takani leilung pian tira ta he pol chau hi kan nam minga phesen pola ding ve ani wangle achhiat a thata kan ming ani ti sherengin a thok tu te chuan tom ngai takin an thoka ti po an ti thangyang mai ho tu te chuan thiam takin an ho te chu an hruaya an ho te po chuan thiam takin ho tu te chu an zoma huai takin khochak tlangram mun har saber laya ma an son chhota ani mizo tlom ngai na tharau kha neirengin thian te ruang hlom lo ai chuan thi ve po huamin huai takin ma an son zela a huai fal deuh chu lokap thlute reng ma se a hnunga a aya huai khan aron o zela an ma chuan ralin tran an kho ngam ngai lo an ma ni aya tam hi an duai reng mai ni chutianga an ti thatawang chuan chen khat te chuan tangkapui ming thatak tak te po an mu pha ani an ma ni ming mai po ni lovin nam ming po an ti tha in an ti thang ema ingtika ma are to lawang hetianga kan ram in do na laka hom him tu tele kan nam ti ming thatura nun na me upo petu tele thei to pa be tu lushai scout te kha kum khwa in shiat ring ni ro se ral tlan te zinga then khate chu na thona ane wangin pasal tha chu an zom ve lova liana po chu hrisel that lo awangin zom lo pola atel ve a thlakwa don lain a chola chumi hnuah chuan pasal tha pol zom lo zong te chu vairam lama kol phesin ho zom le tura ko annia chala po chu vairam lama chuan atel ve le a liana nen chuan anin kop le ta a vairam meu chu alo danglam zak mai an mel adanglam angin an khosak tan te chet zia te du zong te le kongzo reng chu alo dang zak maya an jinga om thiam chu harsa an tingot mai an dan danglam te chu zirve atana tha pakhat ma an hre silova indo boy she om lai ani boka vai ho jinga chuan nomna chu awang ani milem enna chuan pachang muimul buk pui ma lo chu mu tur anum lova kholai le na tele dor puya tela chuan chuti bok kolrama lo seilian te tan chuan hlimna tur reng a om lo an ma ni vai te nge po in she om an ti ni nula le tlangwal in ngai zong te chu soilo thian za in kom ngeya kholai leng ho dial emo thingpui vel ina thukhom hlim dar mel pu reng mu tur an wang na samai sia liana te ho chuan hetianga in kom ngai lo narama hian kan cheng reng ti awahlo om em anti mai chin an ho tu te pakhat chuan naute u ngoi mai te u khai in nula du hi inin puang mai ni e allo ti fiam thu a chala chuan ngoi te puwa pathianin leilunga siam lai khan a han en vela tha ati em veka tha ati lo chu mishing ama mai om kha ani chuwangin a chan pui tu tur a kop pui om mei chhia a siam sakani kha mishing ten chalo kan ti mai hi a chalo ani a pathian mevin a chalo ve ati chu a that lo zia po kan shephak lo zo ka sin ati a liana chuan nia chuti chuan leilung dan chu an bo chhia ani a pathian an bia an bechung ai po hian kolrama kan om mai po khan vanram chu kan lo hnai jok dai ani hi alo ti ve boka midang te po chuan hetianga inkom ngai lo narama om hi awashi om em anti mai boka chu tiang vel chuan hun engbo chung chu an oma nakin dewa chuan Burma General Transport koi aron honga chuta chuan an jinga tamber chu an lut ta ani ti chuan Burma GT koi BASC fu ania mizo tlangwal hlirin mizo tlom ngai na rilrupuwa thok ani boka an thok tha in an ho tu te po chuan an chuang ngot mai hun le mun har salai lo le an pe lo na ang muna po an ni chuan an be tang zela vairama tanga kolram thengin anonin khal chho theni kolram an thlen nuwa po chatakin an beizela an ming po athangin an kianga omtile an nen thlen chu anuam ngot thin mai an na tho thatte chu kumkhwa in kolram hian a chhor reng to ang he pola hian liana chu ala tel velawa polte de zok zomin indona te po chuan a han kalve shepa indo rem nu a thian te tam zokin kolram an nu le nuwa chuan a thlok chho ve ta a ngak lel takin Maymyo khopui po tlaidar nga vela hian a han thleng chhota ani motor kara kal ani wangin khopui chung po chu afang ngala khopui lo thing thep
thup te chu hmu chuan danglam ati in hriom po ati hle a sanapui che velo chu a hmu chuan mak ati in thil hlui te chu a hre chuak le a ti chuan chi te ina len hlan ngak le zual deuh chuan an hmun tur lam chu an panta a an thlen tlai dewa wang chuan len chhuah man po ani talawa atuk jing chu ei kham chuan a hmu tum chuan ngak hlel tak chuan a pheita wanga chi te in chu awa thlenga ram thapina hmu a adinga a hanin ngei tu awang ri a thianu te ina chuan a pheita thuaya ani chu kotkaya hian alhmu a liana ani ka ti idam mo alo ti thuaya liana po chuan hlim mel takin dame nangni jok ti in anin chibei vel ta a liana chuan a then hun te chu a shil vel zo a khonge chi te kha ati a thianu chuan poiti mel de hian liana lam chu a hoya ila shelo takang mo ati la chuan liana chu alo zam me hle maya ani kha chu a omve to lo a chung te po anin son to a tongji lama ati bande uchata chalo tak chung le be sei tak chung hian pasal ani ta emni ati a nilo athi ati chuan liana chu a he petin a in ngei to a anat na le athi na thu reng chu zo chian po adu to lova ngoi rengin adinga thianu chuan ani le I thian pa kha alo thleng chho ve to em tin azota liana chuan ngui mel deuh hian ani po kha japan lo lu lam khan ram chanin anun apeta atiban chata chutia asoi zo vele chuan sanapui bengbung chu alo rile ta deng maya anni chu tongpo tonglovin mitin anin rona mitthla chuwin an hmu theita a run mun buk thlam khochul ram ka fanni in ka hoingam lo lungrwal ten kan lenna ka don sei zelin mananun hlui ka ngai chin chingmit khwang ro hok tui ang alo liane